Vawiina kan zirlai tur hi zirlai sawmpariatna Psalm 107 leh 108 kha a ni. Pathian that zia leh tanpui dilna tih a ni e. Lalte pahnihna bung 24 chang 14 atang hian tlem kan rawn chhiar lawk ang e. Tin, Jerusalem-a mi zawng zawng, mi lian zawng zawng te, mi chak huaisen tha zawng zawng te, chhingkhat zet, mi themthiam leh thirdeng zawng zawng nen a hruai vek a, chu mi rama mi a rethei te a Rethei theite tih loh chu tumah an awm tawh lo. Psalm 107 kan en chuan chang khat atanga chang thum kan zirlai buah khan ram tina darh hruaikhawm te tan Pathian fakna tih kan hmu a. Israel te Juda ram kha BC 586 ah Babulon in a rawn hneh a, chu Babulon lal Nebuchadnezzar-a chuan Juda mi an mi tha tha te kha a hruai a, thir deng thiam te kan chhiar tlak zel chuan chutiang chuan a man tlak vak loh a ning nawi deuh kha chu An hruai lo tih kan hmu a, ram tina darh hruaikhawm te tana Pathian fakna tihah chuan Israel mite Pathian hnam thlan te mah ni sela Pathian thu ni lovin hun an hman chuan Lalpan en liam lovin an nun tih that nan siam that nan tute bawi emaw harsatna eng emaw an hmaah a lo awm thin. Chutiang chuan a ni a, ram tina darh hruaikhawm te tana Pathian fakna tihah chutiang chuan Lalpa duh loh zawngin hun lo hmang thin mahsela Lalpa chuan a ensan tak tak lo va. Hebrai lehkha tawn bung sawmpane kan hmuh ang khan Pa in a fa a hmangaih chu a zilh thin tih ang khan a hmangaih Israel mite chuan Pathian thu awih loin hun lo hmang thin mahsela in nih nih ni rawh se a ti lo va, an nun siam that nan harsatna an a chawp thin a ni. Chutiang chu a lo ni a, marawh chu vawinia keini kan nunah hian harsatna te lo awm thin. A Pathian ring mi, Pathian duh zawng ti thin ni mah ila, harsatna khawvel in a ken tel eng eng emaw te lo awm thin awm mahsela, kan tawngtaina te ama lam kan hawi chuan Pathian chu a that ngaina tha a ni. Kan chungah eng emaw harsatna lo thleng mahsela Pathian kan chunga that tak loh vang a ni lo tih hi khalaia te khan ang hri ila tha nge. Tichuan amah autu A chan him thin, changli tanga chang sarih khan tupui then vang te kan hmu leh a, kan sawi tak ang khan a mi Israel te chu harsatna eng eng maw pal tangin hun hmang thin mahsela chutiang hunah chuan an harsatna hmunah Pathian an mamawhna a zual thin a, Lalpa an auh chuan an tawngtaina te Lalpan a chang thin zia ka laiah khan kan hmu thei bawk a ni. Lalpa ngilneihna fak tlak tih kha chang riatah kan hmu leh a, ngilneihna tih chuan dawhtheihna a keng tel a, ngaihdamna te a keng tel a ni. Mi ngilneih kan tih chuan chu mi ngilneih te chu mi zaidam emaw, mi hmangaih a, an sualna leh an phu tawka hrem lova duhsakna leh hmangaihna an hnena lantir thin tih kan hmu thei a. Chutiang chu a ni, Lalpa ngilneihna nasat zia chu. A chan chhuah ngei ngei te, amah avanga nung leh che leh harsatna tam tak an tawh changa an harsatna atanga Pathian aua chan chhuah leh thin mah ni sela, Lalpa ka hawisanin thil dangah anmahni duhna zawnah ke an pen leh thin a. Chuti chung pawh chuan Lalpa ngilneihna chu a mi a mite chungah hian a tawp chuang lo a ni tih hi helaiah Lalpa ngilneihna fak tlak a nih zia chu Kan phu tawkin kan chungah Pathian in ro min rel sak lo va, chu Pathian ngilneihna chuan a lehlamah chuan a mite a ngilneihna te hnenah ah mitling lo te chunga ngilneih zia te, hmangaih tlak loh sual leh fo thin te chunga a enkawlna leh a chhawmdawlna a tih tawp loh zia Pathian hian a mite mitling lo te chungah hian fak tlakin a lantir thin a ni. Thim hnuai ata leh thihna lim ata a hruai chhuak a, a ti a. An han sawi tak ang khan Israel mite Aikupta sal atang tawhin amah Pathian an au va. Pathianin a hruai chhuak a, a hruai chhuak ta cheng a, Pathian chu nghet taka Pathian duhzawng hun hmang lovin anmahni duhzawng hun an hmang leh thin a. Khatianga an hmang reng chuanin hun Lalpa lam hawi lova hun an hmang reng pawh chuanin an hma bak chu thihna rapthlak tak a ni. Amaherawh chu chung tiang laka ta chu Pathian a hruai chhuah theih dan turin anmahni a A hnathawh a lantir leh thin a, chutiang chuan thim hnuaia kan hma bak chu thim hle mahsela Lalpa in chutiang laka ta chu a mite min chan chhuak leh thin a ni tih hi helaiah hian kan hmu thei thin a. Chutiang hmun thima an thlen meuh chuan an rilru a lo dawl a. Lo dawlta tanpuitu tur reng reng an nei lova, Lalpa an ava ti chuan chhanchhuahin an awm leh thin a ni tih kan hmu a. Pathianin an sual sima a lam hawi te chu a ngil neihna avangin a ngaidam thin chauh ni lovin an tana kawngkhar leh kalhna thir tlawn te tih tliah sakin a chhuah zalen thin a ni. Helai Israel mite chauh ni lovin vawinia keini ngei pawh hi Lalpa laka kan sual, Lalpa kan helsan ni te, thil tha tih tur kan mah lo awm a, eng emaw keimahni hna tul avang te a kan haider a kan tih loh ni te awm thin ang vawinia pawh hian chungah chuanin keimahni ah inchhin lohna lo awm chuan e ka sual tawh tawh Pathian min ngaidam thei lovang a tih hi Pathian aw ah kan ngaih lo tur a ni. Setana aw a ni. Khalai khan sual tlang turin Setana hi chuan min bei thin a, kan lo thil tih sual te kha eh mite kara awm nuam loh phah nana hmang tur hian Setana hian ka ti zawng khan min bei min bei thin. Chutiang a nih phawt chuan hei hi Lalpa aw ni lo, Setana hmel pa aw ni tih kan hriat a. Lalpa lamah inlam let a, kan sual te sim duhna nena Pathian kan tawngtai chuan Lalpa chuan min ngaidam duh em em a ni. Kan sual a, fiamtute pawh nei kan sawi thin a, camping vawi engzahna nge, a vawi rukna, vawi sarihna, a sawm tel pawh lo ni mai thei. Mar chu kan nunah camping kal duhna leh mamawhna te awm a, camping na tur hmun remchang te awm chuanin keimahni ah khan he zahthlak tih kha awm tur a ni lo a, Lalpa ina kawng min hawn sak phawt chuan Lalpa hriatna kawngah Ke pen turin ka inbuatsaih zel tur a ni. Kan sual kan sim a, sim duhna thinlung kan neih phawt chuan vawi engzat pawh engtianga sual lian pawh lo ti tawh mah ila, keini chauh kan ni lo. Israel Pathian hnam thlante ngei pawh khan an lo bawhchhe tawh fo thin a ni. Mahse, an harsatna hmun atanga Pathian an auh chuan Lalpan an tawngtaina a chhang thin a ni tih hi helai atang pawhin kan hmu thei a ni. Damdawi tha ber chang 17 atanga 22 helaiah hian a rawn hmuh. An hmu thei a, chang sawmhnihna ah chuan a thu chu tir chhuak a, anni chu a ti dam thin a, an boralna tur ata chu a chhanhim thin tih kan hmu a ni. Khawvel doctor te leh damdawi tha tha te chuan kan taksa chu min ti dam thei a ni. Marawh chu chung pawh chu doctor tha tha te damdawi tha tha te awm mahsela Pathianin mal a sawm loh chuan kan dam zo chuang thin lo a ni. Amor chu Pathian thu erawh chu kan taksanah pawh damna a ni a, kan thlarau tanah pawh damna a ni a, kan rilru tanah pawh damna a ni. Damna famkim awmna tak chu Pathian thu a ni a, vawinia Lalpa beiseitute hnena Lalpa tih damna thlarau rilru taksa a thleng thin a ni tih hi vawiini kan zirlai tang pawh hian chiang deuhin kan hmu thei a ni. Tu pawh fing apiang ten fing apiangin chungte chu an vawng tha ang a, Lalpa ngileihna te an ngaihtuah ang tih kan hmu a. Chu chuan eng nge sawi kan zirlaiin a rawn sawi tih chuan hun kal tawh a kan chunga Pathian that zia te, tichuan i hun kal tawh a Pathian duh loh zawng kan lo tih thin avanga Pathian ina kan chunga harsatna a thlen tir dan te, Israel te chanchin tan pawh kan hre thei a, vawinia Kan ke pen, kan hun hman dan, engtiang che nge kan dai chu inang lo mahsela kan ngaihtuah let a pawimawh a. Chutah kan ngaihtuah let atang chuan aw Lalpa khawngaihna, Lalpa zahngaihna kan chunga nasat zia hi an hriat a, Pathian kan fak a pawimawh tak meuh a ni. Lalpa chu mite chungah hian a tha a, ngil a nei a, fak tlak Pathian a nih zia hi kan nun kan hun kal tawhte kan thlir chuan Kan hre thei ang. Lalpa fa Thlarau Thianghlima a hruai thin tawh te kan nih chuan Pathian a thatna, Pathian thatna, Pathian thil tih theih zia vawinia hian mahni theuh a inzawt ta ila. Kan chunga Lalpa thatna, Lalpa ngilneihna hi sawi tur engzah nge kan neih aw? Lalpa hi kan chungah chuan ngil nei lo ni sela, vawinia kan kum zat kum thei lo tur te, vawinia kan kut te kan duh zawng khawih theih lo tur te, Kan duh zawng khawih theihna tur te leh kan ke te kan duhna hmun kal theihna tura Pathian hnathawh hi kan hriat phawt chuan Pathian fak lo thei kan ni lo va, Pathian thatzia faktu kan ni ngei ngei dawn a ni tih kha Psalm 107na ina min an zirtir a chu nia. Aw, kan rilru tlemin a englo deuh hlek a, Psalm 107 kha a ziaktu hriat a ni lo tih te kha nunung lamah khan an sawi leng a, Psalm 108na hi chu Davida ziah a ni a, hmelma laka tanpui dilna tih a ni. Psalm 108na thinlung nghet a ti a, tah hian kan zirlaibu atanga kan hmuh chuan Davida leh Goliatha inbeih thu kha rawn tarlan a ni a. Samuela pakhatna bung 17 chang 45 leh 46 te kan chhiar chuan khalaiah khan Samuela pakhatna chang 17 a en chuanin Filistia milian tena milian Goliatha ina Israel mi Lalsual sipaite vo zam thu ka kan hmu a, chutih lai chuan Davida a lo ding chhuak a, Lal Davida erawh chuan, I cho Israel te Pathian hmingin ka lo kal a ni. Ka that cheng a vawiinah hian i lu ka la dawn, i lu ka tan dawn a ti hmiah mai. An pumruah chuan hian sawi tur a awm lo. Davida kha Goliatha tanah chuanin pawhsawm tham hlek a ni dawn a ni, kuta pawhsawm tham mai a ni dawn. Amaherawh chu Davida ina Goliatha a hmachhawnna chu a cho Israel te Pathian khan a experience a, a beram venna Lalpa thil tih theih zia kha nunah khan chiang takin a hriat avangin engtiang khawp pawn Goliatha kha lian mahsela Lalpa chakna in a beih dawn avangin a zam lo a ni. Helaia thinlung nghet tih hianin a ni lo lam zawnga sahuai thingvawn kan tih ang chi luhlul chhuah lam a sawi lo va, Pathian kan rin avanga nghet taka awm kan hmelma hi Lalpa nen kan bei dawn tih hi helaia thinlung nghet tina kan zirlai atanga kan han hmuh a chu ni. Chutiang chuan Lalpa hmingin kan hmaah Thlemna te emaw, fiahna te emaw lo awm thin mahsela, e, dawih aw mai lovin, zam mai lovin, Davida, Davida Pathian kha kan Pathian a ni a, hnehna chu Lalpa avain kan chang dawn a ni, ka chang dawn a ni tih hi keimahnia kan hriat, chumi hmanga nghet taka ke kan pen hun kan hman a pawimawh a ni. Helai mi tlem ka rawn chhiar deuh kher ange kan zirlai mi hi, zirlai bu mi hi. Lehlamah chuan Pathian ring inti si, Pathian thua kan ke pen dawn tak tak a, ringhlel leh thin tu chu luang thli chhem len nghing ang emaw, tui tui tuifinriat phone thli chhem len leh vawrh ang emaw an ni tia Pathian ring ring tlat tu chu Lungpui, mifing lungpui chung insatu ang kan ni. Kan rin Lalpa chuan kan duhthusam leh kan ruahman ang tak ni lo mahsela ani chu kan hnenah awm a ni. Sadak Mesak Abednego te chanchin te pawh kan hria a ni. Kan hma hmel a pa hian keimahni duhthusam tak chuanin paltlang thei lo angin lang thin mai ila. Lalpa ka hnenah awm a, ka harsatna vawinia hian hneh loh angin lo awm thin mai ila, Lalpan a hun a tihah chuan he ka hmelma pa hi tih mual pawhin a awm dawn tih hi ka nunah nghet takin kan vawng tlat tur a ni tih hi helaiah hian kan zirlai atangin kan zir thei bawk a ni. Lalpa ngilneihna nasat zia tia ni a, Psalm 107 pawh kan sawi tawh a, Lalpa ngilneihna, Lalpa hmangaihna, a mite chunga a thatna tawpin tawpin tai a neih loh zia kan hmu a ni. Amaherawh chu Lalpa chu mi ngilnei tak mah ni sela, sual te chu a ngaizam lo va, kan phu tawk te leh kan nun siam thatna turin kan hma harsatna te a mi Israel te hmaah a thlen ang bawk khan keini pawh fimkhur taka hun kan hman chu a ngai a ni. Pathian chu zah ngai thei nihna te a hria a, keimahni lamah eh ni chu kan ngaihdam kan dil min ngaidam leh mai ang tih lam kha Pathian thuna min zirtir dan a ni lo va, he khawvel kan cham chung hian tute mah hi sual lakah hian filim famkim thei kan awm lo tih Pathian min hria a, chuvang zawk erawh chuan kan tihsual palh te, kan lo dai buak palh te a lo awm a nih chuan chung tianga kan tihpalh hunah Lalpa hnenah inchhir a, simna nena ngaihdam kan dil chuan chu Pathian zah ngai thei leh Pathian ngin enda chuanin zah ngaiin min la ngaidam leh zual dawn a ni tih hi helai pawhin kan hmu thei bawk a ni. Rinna a hnehna tih kan hmu a, he chang sawmpahnihna kan en chuan dotute bei turin min tanpui ang che a ti a, kan zirlai buah pawh khan Pathian fakna, Pathian thatzia leh tanpui dilna a ni a, Pathian kan lamah atang chuan khawvel ten hmela pa hian min bei thin mahsela kan min beihpuitu kan hnena awm tanpui tanpuina. Dilna chang kan hriat chuan Lalpa avangin hnehna kan chang zel ang. Pawn lama dohna te, chhung lama dohna te min beitu awm thin mahsela hnehna min chansak theitu Lalpa lama kan tluk luh chuan Lalpa zarah hnehna kan chang zel ang. Diabola do dal rawh u tichuan a tlan bosan ang che u tih Jakoba lehkha chuan bungli chang sireh te kan hmu a. Tichuan, Psalm 104 chang 13 kan en chuan Pathian zarah huai takin kan ti ang, ani chu mi dotute rap bettu tur a ni si a tih kan hmu bawk a ni. Chuvangin, kan ni ti nun kawngah hian Setana hmel a pa hian kan panna laiah te eng eng emaw chhuan lam nitin tun ang laiah hei kan ram boruak te tih hi a ni a. Nitin leh barzuna kawngah te pawh ni sela mahni thiam inchana tur te kawng te rawn ruahman a Setana hianin min rawn beih chang pawh hian hei chu Tia Lalpa hminga do ngamtu nia, Lalpa hminga chan ngamtu nia, Lalpa avanga Pathian ṭihna avanga sual kalsantu kan nih chuan kan hmelhawpa hianin keimahniah hian hnehna a chang dawn miah lo a ni. Awle, Gideon-a roreltute bungruk chang 12 ah khan kan hmuh chuan Gideon-a khan a mi Israel-te chhan chhuah dawn khan Lalpa kohna a dawng a, amaherawh chu Gideon-a kha a huaisen em em lo niang, Pathian kha vawi hnih a fiah a, Pathianin a fiah angin a thil tih theih zia Gideon hmaah a lantir a. Gideon-a hnenah chuan, Nang mi chak huaisen, Lalpa chu i hnenah awm e, a ti a. Vawi nia Gideon-a Pathian kan Pathian hi Lalpa Pathian engkim ti thei a nih avangin Lalpa zarah hnena kan chang a, hnena kan chang zel dawn a ni. Kan thlarau, kan rilru, kan taksa min ti dam thintu Lalpa chuan he kan taksa te sual avanga natna hrehawm tak lakah te min la chhan dam zel ang a, kan rilru ngaihtuahna kan ram buai avanga hrehawm taka awm theihna lakah te pawh kan Pathian chuan min chhan dam thei a ni. Tichuan kan rilru, kan taksa, kan thlarau ngei pawh Lalpa in a ngilneihna leh a khawngaihna avangin Harsatna leh manganna chi hrang hrang lak ata min chan chhuak thei ni tih hi vawiin nia an zirlai atangin chiang takin kan hmu thei a. Chuan vawiin nia Pathian thatzia leh tanpui dilna tih kan zirlai atangin kan nitin nun kawngah Israel te chanchin atangin kan zir ang bawk khan keini kan nunah hian Chhandamna chuan kan chiang kan ti thei ang. Israel mite pawh Aigupta atang atanga Aigupta sal atanga suai chu an ni a. Tichuan Lalpan an din chho leh a, eh, Lalpa lam hawisanin ke an pen leh thin ang hian keini pawh chhandamna hlim leh lawm tak kan awm hnuah hian khawvel thilte avangin Pathian thilte ngaihsak lovin Lalpa lam ngaihsak lovin hun kan hman chang te awm thin a ni. Amaherawhchu chungte avang chuan lungaiin Lalpa nena inhlat reng tur chu kan ni lo a ni. Lalpa hnenah kan kir a, kan sualte sim a, Lalpa hnena kan tawngtai chuan Lalpa min ti chak thar leh thin a ni. Min ti chak thar leh thei a ni chu ngilneihna, zahngaihna, hmangaihna leh khawngaihna khat Pathian a nih angin amaherawh chu ama duh loh zawnga ke kan pen erawh chuan a fa tak te kan nih vangin a zilhna te, a thununna te chu Kan chungah a lo thleng thin a ni tih hi vawiin nih a hria ila. Tichuan, hmelma laka ta hnehna kan chan theih tur chuan Lalpa chakna lo chu keimahni a chakna kan nei lo. Keini a fing zawk hi kan hmelma a ni, Setana hmelma pa Lalpa hnena ta Lalpa thil tihna beisei a, keimahni min bei fo thintu Setana hi a hneh thei ni tih hria Lalpa hnenah tlu lut a, nitin a rawn kan bawhna kawngah Lalpa ropui zia te hmu a, Lalpa that zia te hria Pathian fak a, kan dam chhung hun tawi te ah hian a duh dan leh tha a ti ang a, hun te kan hman zel theih nan vawinia kan zirlai te Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. Amen. Lawm e.